Tui kan nei leh tawh lo tih fo hi i ning ve thin em? Tui dah khawlna tha kan mamawh a ni tiraw? Tuizem tha leh tlo em em. Daifim tuizem hi lo bel chiang ve la, virgin raw material hmang ngata siam a nih vang hian a tha bik em em a. A hmang tawh ten rei tak an hman hnua a that bik zia min rawn hrilh thin hi kan lawmna tikim tu ni. Zo tui thiang tak mai dahkhawmna turin daifim tuizem ngei hi lo hmang ve la. Liter zanga atanga liter sang thum thlengin duhthlan tur kan kawl e. Liter sang khat zanga leh sang thum bik hi hmun heh lo tura a tung sang chia siam a ni a, hmun awl nei zau lo tan a tha bik em em a ni. Tin, liter sang khat chin min dawr te a thlawnin kan deliver thei a, Zokhaw lama mite pawh an chhuahna counter thlengin kan dahsak thei bawk. Hei mai bakah hian septic tank leh tarpaulin kan kawl bawk a. Tarpaulin tui puan a hman chi pawh kan kawl tel bawk e. Daifim Enterprise, Ramhlun South, Contact, 98623 77450 96125 88763 8337 395 382. Pasal tha thang hria thang hnuhnunga bung samthum pakhatna kan lo chuangkai a, tunkar atana Post kan siam hnuhnung ber tur a lo ni leh ta. A ngaihnawm vak lova ka hriat pawh hian a ngaihnawm thu in rawn sawi sap sap thin a, in fel hi ka ti a ni. Kan chhiar leh nghal mup mup mai ange aw. Hualkunga'n Chepa nui sawng chunga rawn theh thlak Thangkhawloa'n an lo hmu a, E khai, hlang siam ngei a ngai a nih kha maw? tia aw han chhuah avanga Hualkunga harh chhuakin rang tak maia a chepa theh thlak ban leh an tum chu tlangval dang ten an lo dang hman ta tlat si a, tih theih nei tawh si lo hian thang hnuhnung leh tiin a ner a ner tawh mai a, phur em em maiin chepa zawnna tur hlang lian tha hem hawm an han siam ta pek a nih kha. An thawm lah chu a thain an ri luih luih mai a, Pasal tha awk thang a ti lai lai chu a phur ber ber an rawn tang ta maw tih mai tur hi an ni a. Hualkung a tih ngaihna hre lo chuan a engah thang hnuhnunga bawl kual chuan in awm in awm lem chu le aw, in va han hahthlak hlawm em? Hetiang reng reng chuan in vangkhuaah hian rei Ka tal peih lo tawp ang, a han ti vei nang nang thin a. A kam chhuak tin mai te chu an nuihpui hluah hluah tawh mai bawk si. Hlang an han siam peih a, hlangah hmawlh pakhat han phunin langsar takin hual kung a chep a, vawmhlum chu an han phuar vah mai a. An han melh thin a, an nui an nui ringawt mai a, amah hual kung a tak phei chu a sen ve deuh tun tun a, thil tul lo ah pawh hian a tul lo ber te zing ami ni ang a han ti leh ringawt thin. Sa dang an keuh nual bawk si nen chung te erawh vawk zawn tura ruahman in thingtuai leh Ruate an sat a, zawn theih turin an buatsaih ta zung zung a. A pa chhuak a thawk chhuak an ni bawk a, an indaih rem rem khawp mai. Reilote a khawchhung lamin beiseina mit nen an lo thlir ve reng dawn tih an chiang bawk nen, khawchhung lam hawiin an inzawn hawng zui ta mup mup a. Khua an hnaih tak zet zet ta. Thanghreh chu ngawi reng hian tlangval dangte kiangah chuan a put kual ta zung zung a, an beng bulah hian eng emawni a va sawi ta zauh zauh mai. Kawt chuan hnaih tak tak ta, anmahni lo hmuaktu khaw mipuite pawh an rawn hnaih An lo awm huang huang tawh lai chuan le thawk leh khat a, chepa an zawnna hlangah ngei mai chuan Hualkunga chu bawr rawn thutin an hlang kang ta nawlh mai. A ni lah ṭe ṭial nasa in a ṭang nasa lutuk tlat mai. Chhuk leh a han tum a, tlangval ho ten an nam kai zung zung zel bawk si nen a tih ngaihna hre lo chuan, Hei raw khawi nge mi mawl Milian ho vang vek a ni, tih pa che pa chu han ban vatin a ni fiamthu duh a chhuak chho ve leh ta thung a. Hlang chungah nui sawng a thu chung hian an pu vah mai zawng. Amah lah Patesan tha lam. Ka reh zau lam mi a lo ni kher kher bawk nen hapui tawp lang lang hian a nui hai hai tawh mai a. A zawntute zawk chu an nui zawi vek lo chauh chu a ni. Pasaltha awk thanga meuh pawh Mittui tla phung hian a nui ve hawk hawk mai a. Hla do inchham law law teh ang aw ti a hlang chungah chuan han ding chhuakin a zawntu te lah chuan an zo lap lap nasa mai si a, an ding er ang en awn a. Kei chu e, ka sen te ta, sa leh do ral ka pianpui e. Vak zau e, che pa e, an ti chu a hla do chham thawm pawh a hriat theih tawh lo. An haw haw a, an nui hluah hluah tawh mai si. Tlangval dangte han melh kualin, Lo la nui suh u, ka la zo lo, a han ti zui leh chu a za zual tak tulh tulh a. Kawtchhuah lama mite pawh nui lo an awm tawh reng reng lo. An lal leh khawn bawl te lah rawn hnai ruak ruakin an haw haw tak luih luih leh nghal a, an hlim a va han sang teh kher em. Kawtchhuah chuan intawk khawm luih luihin Hualkunga che pathal mawlh mai chuan bawrtu a ngah em em mai a, chepa zawngah chuan chepa lar ber a niang, a thih tawh hnuah lar mai pawh a langsar tak mai hian an han tarlang chho vau vau zel a. Lalmual lam pan mup mupin Lalmuala sa an han keuh khawm ruih mai a, chepa pawh langsar takin an dah leh ta vah mai. Mahni saka saka theuh chan dawn ang aw tiin Kawia rawn au leh ta lauh lauh mai a. Hualkungan rang fe hian Dengria zuk chal khawhlum an pan vut mai chu an e nasa dual dual hlawm teh e. Chutah Lalin a sawm angin pasal tha zam vela chun ding chhuak vah a, an lo hal an tluan thu te, beiseina sang tak an neih thu te a han sawi dap dap a, chung sa te zawng Lal leh upa te kutah chuan hlan vekin Kan Lalpain tul leh tha a tih angin kan sem rual mai turah kan ngai a ni. Hei hi zawng tu sa bik mah ni lovin khawpum pui sa keuh a ni e a han ti chu Rualan chepa pawh tiamin an rawn ti leh zauh chu Hualkunga vir zak mai a, Rual kawi an ti ringawt chu an haw haw pui leh hluah hluah tawp. Nuihzata thil lak lak loh hi chuan engkim mai hi mihring nuih bawm hawlh keh tu a lo tling zo zel zawng a lo ni. Sa te pawh chu tlangval ho ten chan zui nghal luih luihin hah reng reng hi an hre chang hauh lo va. Rawlthar rual te rawn hnai tak takin chhung tin hnenah a chhungkaw mil lang zel chuan Val upa te pasal tha te chuan an sem tir ta zung zung mai a, Val upa Nuna pawh an zingah chuan rawn tel ve vangin Sawia nen an ding dun vanga Sawian engkim maia a rawn thiam lutuk chu Val upa hnunah a zak nawn awn awn thin. A chhan pawh a hun liam tawh te a han chhut kir thin a, ama thu a lo duh thin zia te, midang zai ngai reng reng lova pen pawk pawk mai a nih thin zia te a inhmu nawn awn awn mai a. Tunah lah ni se ramtui lei lo dinhmunah a ding tawh a, chuti chung chung pawh a Tlangval dang ten an zah theihna tura sawi te thang hre te ho ina an la dah chung nung thiam em em mai chu a lawm ni tin ti ilang kan sawi sual tam awm lo ve. A tuk lam a lo nih chuan vutsa han dai sual eng ilo te pawh hlauhawm a ni tiin tu mah lo lamah chuan an liam rih lo va. An kum tin danin nu ho pawh thlai chi an indaih lo leh ta ngei mai. Awi ka ngah tawk viau emaw tia ka lo ngah tawp lo va nih hi a ti a. Thenawm khawvenga tlan kual zar zar a, an thlai chi ngah loh zawng leh ngah zawng te insem kual leh zar zar tawhin thenkhatin nia an lo pho chhuak mawlh mawlh bawk a. Chutiang. Chu nu ho buai ni an tih hrin pawh ni ve reng a ni. A tuk khua a lo var leh a, thlai chi thlak tura hmeichhe lam an liam duah duah laiin mipa ho erawh mangkhawh leh thlam rel tura inbuatsaih zui nghalin phur tak mai hian an zau lam hawiin an inzui kawi duah duah mai a. Khaw fiamthu sang tak mai leh fiamthu duh tak khua an nih zia langin kawng tluan mai hian an haw haw ta mai thin a, hah reng reng an hre chang lo maw tih mai tur a ni. Hetih lai hian sawi tawh angin Pianmawi pawh Chungnungi te nena inkawp chawt ta chu a sawm a sawm buai pawh ngai lem lo hian an lawm zinga a tel nghal hmak lo thei lova. An lo hal te chu a lo kang tha hle mai bawk nen thenkhat phei chuan mangkhawh tur pawh an nei mumal lo tlat a ni. A uar fal deuh phei chuan Lalpa kan kang tha khat viau mai, buhmin pawh a lang faih faih tawh an ti reng a, fiamthu thiam pui pui An tam nen, an feh kal lam te hi an haw haw kawng tluan a, an hawng lam tur te pawhin haw san zeng zawng an nei ve ngai lo. Khawiin lungrual tak mai ni chho zelin an innghak khawm mup mup a. Nghahkhawm mual an tih hmunah chuan a thleng hmasa apiang mai ten an mawng an hung a, a thleng hnuhnung apiang mai ten fiam rawn an hlawh ta thin a, a thleng tlai bik nih hlau hian an tlan leh dawr dawr thin. Thanghreh te ho pawh an dan ngai tein an inlawm tlang leh dial dial tawh a, kawtchhuah in nghak khawmin hmeichhia ten an mipa te chawfun chu an an phur hnak hnak a, mipa te erawh hahdam te hian lo lam panin an kal nalh nalh thin ni. Nikhat chu mi hnukhawi deuh hlekah hian An lawmza chu an inzui hawng diah diah mai a, a nawlpui an lo hawng hman tawh bawk nen i hmanhmawh lo law law teh ang u tiin zawi te hian an pen deuh hnalh hnalh hlawm a. Thanghrehah chuan Pianmawi chu han biak fal a duh avang hian eng eng emaw han kawh hmuh kualin reilote ah an thianten an kal hlat san titih ta mai reng a. Chu hun remchang tawi te mai chu han chuhin, Pianmawi, hei la, sawimi a nih leh ni lo awm pawh ka hre hauh law, i pawi sawi erawh ka hlau ang reng viau mai a. Amah erawh chu sawi tul a ka hriat miau avangin tlem min ka han hnuk muang lui deuh ngat che pawh ni hrim hrim a ni. Nangni chhung lam pawh in naute an lei kang chho ve zel tawh a. U sawi atan hian palai te kan rawn tir ve tawh mai dawn em mawn le kan han ti deuh chu ni a, kan u a lah hi a hmanhmawh tawh em em a, amaherawh chu i hmai hma engmah reng a sawi ngam der bawk si lo va, nula lam reng reng hawi ngai lo leh ngaihsak ngai lo a ni miau mai a, nang pawn i dem loh kan han beisei ngawt chu a ni. Kan u a pawh a nihna takah chuan I hawi zawng a ni ve turah kan han ngai ngawt a, amaherawh chu hmeichhe lungfing te hi zawng in hawi zawng an nih leh nih loh pawh hi hriat hran erawh harsa kan ti thin khawp mai a. In rawn pem chhuah san te khua ang erawh kha chuan nawr luih ve chei kan tum hauh lo a nia, a han ti su su chu. Pianmawi chuan ding meuh a, Thanghreh chu han melh letin a han thaw deuh hak a, Ngawi teh Thanghreh, U Saia hi mipa a ni a, mipa ngai tak a ni bawk. Min duh ve tak zet zet a nih chuan a duh zawng te chu sawi ve thei tur khawpin a tawng thei a, a rilru a pangngai bawk. Chu chu ka beisei tlat zawk a ni. Naupang chhia kan ni tawh lo ve ve a. A hnen atang ngei a, tuna i thil sawi te pawh kha hriat ka ve ka duh ve zawk a ni. A ti pa a ti ta mauh mai a. Nula puitling zia dik tak pawh a ni ve reng a. Tleirawl lai ang mai a, thiante puara ka han hman kual vel kha Pianmawi hian a ti vak lo niin a lang a. Thanghreh atan tak pawh lung lo a lak chi ni hauh lo. Chutih rualin Pianmawi chu an u sawi atan chuan a inhawng ru ve hle tih zawng. Sawi lang kher lo mah se lang a chiang teh kel hian a hria a, a thinlung erawh a lawm ru veng veng a ni. A rilru te tein U Sawia chu nawr kal ngei ngei a ngai dawn a ni, kan nawr kal ngei tur a ni tiin a thinlung a bu deuh nghut nghut a. Reilote ah an thiante pawh va um phaw ve nghalin, Chei, a eng atia han kal hnufual deuh ngat nge maw in han nih chu le? Ngaih te pawhin ti tha lo rum rum mai dawn a tiin Chungnungi te chhiari te ho chuan an lo fiam nak nak a, Pianmawi lah chuan, A, kan pasal tha hi tlemin kan nawk lui deuh a, ka beisei ang a ni lo tawp mai, a tang tung tung mai a han ti chu za em em hian an nui ar ar hlawm a. Thanghreh lah chu a thir seh nui ang tut tut leh nghal a. Hlim tak maia ri bawrh bawrh chung zela khaw lam pan zelin khua an han kai a, mahni in lam an pan ta dial a. Zan lamah erawh rawn chuangkai ngei ru aw tiin an inchah ve laih laih a ni. Zan tir te mai a ni a, Zawlbuk lam kai pawh ngaihsak rih lem lo hian Thanghreh te thian ho chu an tum lawk ang ngeiin Sawia runah chuan an kim ta thap mai. Sawia patawng hmang thiam ve tak mai a ni a. Amaherawh chu Pianmawi hnenah engkim sawi vek tur leh amah leh amah inhai kaw tura Pianmawiin a duh tlat dan te Thanghrean a han sawi chu Sawia chuan a eng chu nge maw ka sawi tak ang le? tiin a han ngaihtuah a, a ngawi vung vung a, a tawngkam thiamna zawng zawng te chu bo ta vek mai a niang chu a kha chih ta tlat mai a. Engtin nge bul ka tan dawn pawh ka hre reng reng hleinem. Tin, Pianmawi chuan min lo hnar ta se, ka dam chhung a awh tawh dawn asin, he khua hi ka pem san nal nal a ni mai, a han ti thul. A chhuatah chuan a vei tuak sek mai a. Kawia chuan lo thu phawt teh tiin a han pawt thu te te a, heti hian i ti ang. Mipa chuan thil reng reng hi a ruh langa sawi rawng mai hi lo tha ber zel a, Pianmawi nang leh kei hi mu dun tura duan kan ni ngat a ni. I pasal ka ni ang a, nang ka nupui ni bawk ang, han ti tawp mai la, Chu aia fiah chu awm tawh dawn lo reng reng, han tih thlum kual duah vel hi hmeichhe tam tak hian an ngai thei reng reng lo a nia. Tin pian mawi phei chu kan hriat angin a ruh lang a, thil reng reng sawi thin mi a ni a, nang pawhin a ruh lang rawt ta, i duhzia hi i tarlan law law tha ang a han ti chu Sawia bu nghut nghut mai a, engtin maw ka tih dawn? tiin Kawia han zawt nawn leh ngat mai a. Kawia'n ti tura a tih dan te chu vawn tum niawm fahran niawm fahran hian a han sawi nawn vei dup dup a. Thanghreh te ho lah chu Sawia'n a han melh kual vel thin a, tu mah an lo nui duh hauh lo a, kha kha a tha ber, u sawi kha kha fuh ber A chiang beng bawng khawp mai. Khati chung chung pawh a, i sawi tum chu ka la chiang lo tawp mai a. A ti lui ṭal a nih chuan tap zawl ei keuh dawp mai dawn nia, Thanghrena han ti chu Deng Rian a kut rawn beng thlup thlupin chu chu ṭha ber min duh vak dawn lo pawhin sual luih hmak tur Kan khawih chhiat tawh chuan kan nei thei hrim hrim. A nihna takah chuan Pianmawi pawh chhantu nei chau rau em mai a, Pu Lai Bata te zawng ka hneh dawn lutuk a rawn ti ta bual bual mai a, khaih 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 tawng zi tawng zawi ve deuh thin teh. Hneh lak kan tum te pawh ang rum rum mai dawn e, An han ti chu Dengria pawh a ni dawn maw? tiin tha deuh mai hian a thu ve leh mai a, a inlek a inlek phek tan titih hman der a ni. Sawia in atanga Pianmawi te in lam pan an han liam tur erawh Sawia chu han ding leh dawt a, Ngawi teh u, nangni ho hian min en thlak Min bih thlak in tum chiang lutuk a han ti ngawt chu u a va hah thlak thin e aw. Engah kan han bih ngawt lem ang che le. Denga hian mi en thlak hi rem ti tawh reng reng hleinem. Min dang tlat zel. Bakah keini leh keini kan inbih ruk leh zel te zawngin a dik nang maw keini te chu tang ho tlat tur kan nih hi tiin awihawm em em hian thang hreh a, an bu nghat nghat mai a. Dengria pawn a dik chiah tiin an lo bukpui ve nghut nghut bawk a. Pianmawi te in lam panin an liam ta dal dal a. Inleng dang hi Pianmawi te inah hian tum dangah pawh an chuangkai tam ngai lo hrim hrim mai a, a chhan pawh a tir atang rengin Sawia chu Sawia pualah Pianmawi hi an dah ve sa deuh hrim hrim tawh. Chumi avang chuan midang inrawlh ve na chi ah hian an ngai lovin Sawia hian kian deuh dual mai ni hian a lang a. Chu zanah pawh chuan inleng chuangkai dang an rawn awm lem lo. Pu Laibata te nupa leh an fate nen mai a tap an lo kil mek lai chuan an ni ho pawh an inzui lut ta ṭham ṭham a. Pu Laibata te nupa zawng mi mawl ni mawlh hek lo le. Reilote han thu in Pu Laibata chuan khai vawiin lam Kan hna lak kan duham lutuk deuh nge maw ni dawn ni, ka el te hi a kham el u leh a, ti teh. Taep nu, khumpui lam i pan phawt mai teh ang a, tluk zal ka chak riau mai tiin an mutsan ta dial mai a, an fate ho pawh chu zan chu leng chhuak an awm lem lo bawk nen khum an kai zui ta diak a. Chutia chhungpui nu leh pa ber te an mut takah chuan Thanghreh te ho pawn chhuan lam fahrah te te mai siamin Sawia chu hun tha pek ngei an duh miau si a. Pianmawi te in chu an chhuahsan ta diak mai a, Pianmawi in kam tha in han chelh ve ngial mah se lang. Amah Pianmawi pawh chuan Thanghreh te chhuah chhan chu hriat chian ve miau si avangin a ni u aw a, hmun danga in len chak chhuan lam mai mai a ni, Zawlbuk lam zawng in la pan hian ka ring tawp si lo, tiin a au zui al al a. Pianmawi rawn thu lut leh chu tap kiangah sawi a ngei mai chu lo la thu khar mai a, mei alh eng chu Mei alh chu a en reng mai a, engmah reng sawi tur hi hre ta lo niin a lang. A huphurh em em mai a, a lungphu te chu inthum rawn tluk tluk mai leh nghal a. Engtin nge bul ka tan ang? Pianmawi chuan Pianmawi hian min lo hnar ang em? Zawhna hlir hian amah leh amah chu a inzawt a khat tup tup hi ni ber. Thanghreh te ho erawh pianmawiin inchhung a pan leh rual rual a rang lutuk tak maiin her let leh nghalin an thawm hre pha ngei tur chuan inhnuai lam inhnuai lam an bel ta vat a, tap hnuai maiah chuan thawm chhuah ngam miah lo hian an thu tung ut hlawm a, an beng an dah uluk hlawm ngang mai. Nakinah zawng pianmawi lah a ngawi ran mai a, chutiangin sawia pawh a ngawi vang vang mai bawk si. Reife maiin han thut dun hnu chuan sawia chu a han thaw hluai mai a, Huphurh awm ngai ve le, an ti hluai mai zawng. Thanghreh te ho an inhup lawk lawk tan nghal der tawh a, pianmawi lah hmeichhe a ni hek lo le, awi u sawi min ti bo. Eng thil maw? Huphurh awm em em chu tiin a nula mi loh zia a hre chiang tawh bawk a, min han hrilh ve reng reng teh, puih theihna che pawh ka nei mai thei asin a han ti var chu sawi a dak vak vak a, a kut chang te chu a elh rih ang tuarh tuarh a. Kuah thut ta che ila i tal vak angem le? a ti ta alawm le. Pianmawi nuih a za lutuk tawh tlat. Min kuah thut chhan tur i nei reng reng em ni? tiin an lo ri leh khauh te chu khatin min lo chhang zel lo la, mahni lo mah buai tawh mahna ka laiin tiin thawpui an la hawk mai a. Awle, tihian i ti ang aw, Tihian sawi tur, tihian sawi tur ti a amah mai a phun bul bulin Pianmawi kei hi a ni lo a ni lo tia a lu han dingin a lu han thingin Pianmawi nang leh kei hi mu dun tur kan ni. Kei hi i pasal ka ni ang a, nang ka nupui ni ang. Chutiang zelin engtin nge kha aw? Kawi kha lawm leh a sawi thui lutuk a, ka vawng thei tawh lo reng reng ti a, inchung lam an velh melh vang vang mai zawng. Pianmawi insum hmel chu a khawngaihthlak lek lek zawk a, Ngawi rawh ngawi rawh ka hre chhuak dawn, ka hre chhuak dawn, ih ih a han tih leh mek lai chuan kawi atang lutuk tawh insum zo ta lo, inhnuai lam atang chuan khuanu sam suih kan ni ti tawp rawh tiin a han fuih ta pek a, aw aw khuanu tih lai vel kha lawm ka buai em em, ka theihnghilh a ni an ti mai zawng, a sawi tum a chiang ta bawk nen. Thanghrela a nui hnang ti tih tawh bawk. Sawi a harh chhuak, Hey, in mawl a mi? I van mawl hlawm tak e aw, kan bih lo ang che in tih kha tih leh thingfak ban lawk a rual a, Sawi Sawia chu thingfak nen tlan chhuah rual ta mai. Pian mawiin a rawn um zui bawk. Sawi a hlauin Thanghreh te ho an han tlan chhe nasa tak tak khawp a, Thanghreh a hnang lah chu tlan pahin deng rian a chum phei ang awk awk bawk a. An va han nui ring tlang tak em. Inchhung lamah Pianmawiin a pawh luh leh takah chuan pangngai deuh tak mai hian an titi dun thei ta zawk a, khumpui lamah Pu Laibata te nupa zawng pawnpui tlang seihin an dir ngar ngar mai a, inhnuai lam thawm a rawn awm takah phei kha chuan an rin lawk a nih ngei avangin an nui chhuak ve lo chauh zawk a ni. Pianmawi pawn Sawia chu a hnar em em bik chuang lo bawk a, engkim mai inpawh dun tak mai hian an sawi dun ta bawrh bawrh zawk a. Chapchar aw len te han kai leh zet ila mawle tiin thu an han keuh thlu fel ta chu sawi an han chhut vung vung a, la rei dawn vang vang hle mai maw? Chumi hma chuan kei chu rammua chhuah chi ni lova, salian tham beisei a chhuah chi pawh ni lova, Ka thih hlauh chuan pawi dawn lutuk a han ti leh chu Pianmawi pawh nui ta ar ar mai. A hma zawng pawha inngaihsak tawn leh mi nawlpuiin inngaizawngah riak an ngaihsa vek mai an ni tawh bawk a, a thar an han insawi pawh tak avanga Han inngaihzawn thar leh viau dan erawh an thiam tawh vak lo niin a lang. Tin, tlangval leh nula tuai tir te te inngaizawng ang an ni tawh chiah lo va, kut tang han inkhalh sak vel te, sam han inzut sak vel te lam chu a lang teh chiam lo. Khumpui lama mite tan pawh venthawn tur a awm teh chiam lo ang reng hle mai a. Titi hrang hrang te han vawrh kual ve in Pianmawi pawn an khawhlui lam chanchin te pawh a sawi ve bawrh bawrh mai. Sawia erawh chu ngawi ran mai a, khawhlui lam chanchin sawi tur a nei hauh lo nge a ka tang chuan chutiang lam reng reng chu chhuak ve hauh lo. Thanghreh te thian ho nena An inkawp tak daih dan chungchang te sawi ve vek zawkin te min en kum a lo inthlau nen Thanghreh te ho nena an inzui chawt dan te pawh chu a sawi thiam riau bawk a, Pianmawi pawn ngaihnawm ti tak mai hian a beng a dawh deuh deuh mai a ni. Ni a liam chho ve zel a, Khualut khua te pawn furpui nun an kai chho ta tak tak ta, he hun hi khaw tam tak tan chuan hun hrehawm ber mai leh feh kawng zawhtu te tana ni hrehawm ber mai a ni thin a. Amaherawh chu khua lut khua te danglamna a lo lang leh tlat tawh. Fur chhe fur chhiat zual hun lai tak tak hi khua lut khua te chuan nuam an tih ber hun lai ni maw tih mai tur hi a ni a. Feh kawng nal em em maiah chuan an thal nasa thinin an khek rawih rawih zel a, thenkhat tlem a nghal zual ten a chang leh an hnunga mite rawn tluk ngei ngeina turin kawng te chu an lo ti mam nal zual leh bawk si thin nen he thla zet hi chu mawng ber thla an ti fiamthu hial thin a, vangvat leh thosi te nen tual an leng za ni ber a, Feh kawng, an feh hawng lam te phei chu an han chhoh dawm ta thin a. A ke zungpui lian leh chak tha piang mai hi an kal thei ta ni hian a lang a, nula te tan pawh chawn lang langa an puan an chawi thin chang a awm thin. Chu chu vala thlung lu ti hai map map tu lo tling leh bawk thin si a, fur hi ni reng mai sela, chho sang hi kai ngai fo mai sela, Lengi chawn ping nelh nawlhin min han chhun let hi chu vala thlung lu hai map thin a ni an ti bal bal zel. Feh kawng zawh pawh hi ruah a tla cherh cherh tih vel mai mai hi chuan a dang zo ngai reng reng lo va. Amaherawh chu lo an han thlen hnuah ruah baw hawk ina a han chhut tak takah hi chuan thlam lian zual deuhah te hian an tlan khawm hum hum mai zel a. An awm khawm tawhna thlam te lah chu a rik hian an ri luih luih zel. A chang leh sur sung sung maw thiani sur sung sung tiin an su dual dual zel a. An tawn leh an thlen chin apiang maiah hian khua lut mite zawng an hlimna tawk hi an hmu em em zel mai a ni. Zan khat chu thimhlim te atang hian ruah na men lova tam hi rik hian a ri buan buan mai a, tlangval tan pawh Zawlbuk lam pan theih loh tawp a ni ber mai. A, a rik hian a ri buan buan a, Pu Vanan duam takin khuallut khua chu a rawn leih fal deuh bik ni hian a lang hial a, Tlangval te tan pawh Zawlbuk kai hleih theih pawh a ni thauh lo. Chhungkua te maia chhungkaw hrang hrang te pawh tapki la thu bial ve laih laih hlawmin sawi erawh zan khat te pawh pian mawi rim lova awm chu harsa ti tawh miau mai si a, thlangra a khum lawk a, pian mawi te in a thleng hram mai pek a, rua tam zia lanna chu a thlangra khum chu pian mawi te in a thlen meuh chuan a kul pawp thei hial a ni. Rang tak mai a han pen lut nghalin chhungkua in tap an lo bel a, sawi a han lut chu naupang ho lah chuan an lo bawr nghal hat hat mai bawk a, ani zawng an ngaina em em a, a tir te a an rawn belh chat kha a ni bawk a, pasawi pasawi ti hian an bawr hat hat zel, sawi a huh keng kuanga lut chu pian mawiin inhruk hulna te lo pe in inhem ro tumin tap a hnaih zui sut sut bawk a. Titi hrang hrang te vawrh a, puitling chin an titi bal bal laiin khuain a lo zir lo kher nen naupang chu puitling tang belin an muhil tan titih ta der mai. Chutia naupang an mutthilh takah chuan Pu Laibata chuan. Vaibel han pak khul tual tual pah hian sawi a, hei zanin chu chim phuaitu dang kan nei lem lo bawk a, chin te pawh hi kan inhrilh tlang law lawin a tha dawnin ka hria. Kan tan lah mihrang i ni lo va, keini lah mihrang i tan kan ni hek lo va, Kan tan leh kan chhungkaw tan phei chuan mi pawimawh ber te zinga mi nih i nih zia i inhriat hmaih ka ring bik hauh lo. Sawi harsa a nih tak a leh min chhang lo mai lang lung lo ah ka la hauh dawn lo va nia tiin a vaibel ek a han khawng fai kurh kurh a. Helaiah vanlai tla ang maiin i awm chawp mai chu ni a, khua kan rawn kai tir a, ina kan thlen tirh pawh khan mak tihna ka nei tawh a, chhung leh khat i neih awm reng reng tun thleng hian ka la hre hauh lo leh nghal. He khua a i lawi tirh pawhin Zawlbuk kai rual i ni fel than tawh a ni awm a, i chhungte lam hi an la dam nge ni a, vanduaina lian tak mai in tawh zawk avanga Vanlai tla ang mai a hetia khawsa ta mawp mawp hi nih zawk chu le. Sawi hreh thil, sawi harsa thil a nih erawh chuan min chhan kher erawh ka phut hauh lo a nia, a han ti chu Pianmawi leh Pu Laibata nupui pawn an beng an do uluk nghar hle mai. Sawia pawh a ngawi vang vang mai a. Ditip lam chu han melh vang vangin a han thaw deuh hawk a. Ni e, he thu hi min zawh hun chu a awm ka ring ngat asin. In lakah zep zawng, in lakah zawng zep thu awm tawh suh le. Ka sawi, in sawi ang khan ka tan mihrang in ni bik si lo va. Tihian. A, kan sawi tlang rawng mai ange aw. Kei hi zawmpui nei lo tawp mihring chu ka ni bik chiah lo va, amaherawhchu ka zawmpui te nena kan inkar erawh hlat tak a ni ta nih hi. Kei hi ka pian leh murna chu Pangpui khua niin chutah chuan ka pa pawh a la awm ngei alawm. A, tihian kan sawi mai ange aw, kei hi Pangpui khawlal fapa ka ni thin a ni, a han ti chu Pu Laibata te chhungkua chu an dak deuh awrh mai nghe nghe a ni, mak ti melhin an melh lo thei lo va. Chutih lai chuan Sawia bawk chuan a fapa zingah pawh a fapa upa ber ka ni nghe nghe a, Vanduai thlak takin kei hian pianpui unau pakhat mah pianpui dik tak unau ka nei lo tihna a ni. Ka nu hi min hrin hnu thlasik tum khatna ka hman tan mek laiin a thingphur a che sual hlauh mai a ni awm e. Min thihsan ta hlauh mai si a. Tichuan ka pa in min han pawm ren rawn a, Amaherawhchu, an sawi hmangin khawnbawl ten an nawr nasat luatah leh kei ka lo awm tawh bawk si nen ka pa chuan nupui dang a nei leh ta vat mai a ni awm a. Nuhrawn ka hrawn chho ta tihna nih ber chu nuhrawn ka hrawn tih pawh hi ka inhre har ang reng khawp mai a ni. Chu sawi angin Nausen te mai ka nih lai a ni miau mai a, amaherawhchu ni a rawn liam chho ve zel a, ka kum pawh a lo tam chhoh ve zel chuan ka nu chuan ka unau dangte ai hian min duat lo bik em mai. Min duat lo bik riau ni hian ka hria a, ama kiangah pawh ka nu min duat lo bik lutuk te hi ka ti mai mai thin. Amaherawhchu nikhua lo rei zel a, Ka nuhrawn chuan min en hranna a ti lang nasa zual ta deuh deuh zel a, ka pa hmuh phak loh leh hriat phak lovah phei chuan Lal fapa ni reng chung si khan hrehawmna tinreng ka tuar chho ta chu ni ber a, sal u awrh chauh mai ka ni chho ta. Amaherawhchu kei lah hi tia han nui hakin a luhlul chi ka lo ni ve kher kher nen Ka nuhrawn a nih zia lah ama ka ngei atangin ka hre tawh a, nang ka hrin loh fa mai mai. Ka fahrawn i nih kha, mi tih te hi a ching ta hle mai a ni. Zawlbuk ka kai tan kum a ni ve ta a, Lal fapa ka nih avanga zawlbuk kai loh chu ka tum hauh lo. Tin zawlbuk kai hlan nghak hlel em em ka ni bawk. Zan khat te pawh mahni inlum lova thlamuanga han mut siai siai te pawh kha ka thlahlel ve a ni. Amaherawh chu phur taka Zawlbuk ka kai tan kum kan hman chhoh mek lai chuan tuk khat chu ni nang tlai khat a ni zawk e, zanriah kan bar fel tawh tiin a han nui leh hak a, kan zanriah bar fel kha Ka nu chuan dawtin mi puh ta chiam mai a, kei a luhlul chi leh tlangval rilru pu chho tan ka lo ni tawh bawk nen ka han chhang ve chu. Thingfa ka la lawk a, mi hem ta zawt zawt mai a, tin a tawngkam a chhiaiin a tawngkam a na ve deuh hlek bawk nen. Nang nu pawh nei lo, fahrawn mai mai, ka khawngaihna avanga ka chawi len i nih kha. A, a tam lutuk kha lam chu sawi duah lo mai ang, tia han nui lui sak sakin chutia kut mi thlak chiam chiam leh mi vuak tak chiam chiamah chuan ka insum zo lovin ka beng ta zauh mai lo mawle. Ka tum aiin ka beng fuh chiang nghe nghe a, Let tawp khawp hian ka beng fuh ta tlat mai a. Khatia hmeichhe awm nem zawkin tlangval hre ve tawh Zawlbuk kai tawh min han vaw chiam chiam mai ka tuar a lo har ve deuh bawk a ni. A bul berah chuan Lalthutthleng kha ka chan a hlau em em mai ni hian ka hre ta a, ka awh loh vei tehlul nen aw han ti thum zui dat datin chutia Ka nu ka han beng let thuai mai chu ka pa dai leng a rawn pen luh lai tak a lo nih nen enge thu kan thu leh hla pawh hriat chian tum map lo hian ka pa chuan engkhaw sawi set set lo hian. Mi rawn khawih zui ta bawrh bawrh mai a, ka pa erawh vawi te khat mah ka kut hmawr pawh hian ka khawih let hauh lo thung. Umm, a tawk, a tawk ta. I nu hian ka kiangah vawi tam tak a sawi fo thin a. Amaherawh chu ka fapa i nih avangin i nu kam chhuak te hi ka awisak duh ngai reng reng lo. I lo zah lo tak zet zetin kut pawh i lo thlak ngam hial mai chu nih hi a, hmeichhe thu mai mai ti a, ka lo ngawih liampui mai mai thin a kha. A tak a nih zia tunah zawng ka rawn hmu ta e. He in atang hian chhuak nal nal la, Ka hmaah hian rawn inlan leh tawh ngai suh, he lal in hi rawn rap leh tawh ngai suh tiin ka pa chuan ka beisei loh lutukin mi hnawt chhuak ta tawp mai a ni. Kan khawnbawl kan khawnbawl min khan theih pa tawpin ka pa chu rawn dangin inphah hniam turin a han ti viau tak nang a, Kan khawnbawl min khan kei vangin kut a tuar ta hial a nih kha. Tia han sawi kai chu a mitmeng a inthlak daih tawh a. Lalfapa zia dik tak rawn lang tawhin a mitmengah phuba lak chakna hi a lang uaih uaih mai a ni. Ka pa kiangah chuan Ka pa vawikhat chauh tal ka han ti chu ngawi hmak rawh, i lu ka lak ngaiin chhuak nghal rawh, mi ti tun tun mai si a. Chutah zawng ka pa min hnawt chhuak tak meuh meuh maw ka han ti a, chhanna erawh ka dawng rapthlak khawp mai. Ka dam anga Pangpui khua chu ka la kai ve leh mawlh ang Chumi hunah chuan ka pa fapa hi tunge ka nih Pangpui miten an la hre dawn alawm. Chu mi avanga ka phak tawk a, tang ve em em leh thahnem ngai tak a. Ka taksa hah lam tur pawh dawn reng reng lova thawk ve tauh tauh thin hi ka ni reng a. Ka retheih em avang khan a ni, nupui pawh ka ngaihsak reng reng lo. He vangkhua ka kai tirah phei chuan neih engmah ka nei lo reng a ni. Ka hrehawm ang a, ka nupui fanau ten hrehawm an tawrh ve tur hi ka ngai ngam lo va, chumi avang chuan ka theih tawp ka chhuah ve ngar ngar a ni. Hei erawh min vawn sak tlat ta ula, nangni leh ka pu Thangkanga lo chuan tunge ka nih chiah hian la hre reng reng lo va nia. Mi zuam ka nih loh nan He khua ka han kai kha ka thin ka ti chhe lui ta em em mai a, pawngvina tih ka hlawh phah ta hial leh nghal. Tin, thlam ka han rel ve te kha mipui mimir khan min nuihpui nasa thinin fiamthu duh khua tih takah tlem a hmelchhe deuh hlek leh thil rual rem lo an sawi apiang hian sawi a thlam ang bui alawm le an ti fo thin a ni. Amaherawh chu khang zawng zawng ka han thiam lohna chhan bulpui ber chu ka dam chhung nia mahni pualin lo ka nei ngai lo va, thlam ka rel ngai hek lo. Chu erawh tu hnenah mah ka sawi duh lo avangin midangte thlam sak melh ru ran chung hian ka phak tawkin kan rel ve thin a, a ngheh chu nghet tha thin khawp asin tiin a han nui kur kur a. Amah pawh a insawi thawl chho ve ta hawk niin a lang a, a hma hmel chang bang mai te kha tunah chuan hmuh theih hian a bo zo leh vek tawh a. Tichuan, Mark pa tana ka that dawn leh dawn loh chu a chiang thei mai awm e a, ha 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 tia nui zui kurh kurhin fiamthu a han thawh lui ve a. Amaherawh chu Pu Laibata ber pawn a nuihpui hlei thei rih tlat lo. Pianmawi leh nu ber phei chu an nuih a za ve tawh thlawt lo va. Sawia chuan hrehawm a tuar tam dawn a ni tih hi mi pangngai tan zawng a chiang em em mai a. Zangkhai takin engkim mai chu sawi lui ngar ngar mah se lang, an chhungril sawi a hun tawn tawh chuan a luh chilh tlat mai a, an kun chal mai a, an mittui an dang zo ngang lo a ni. An rin ang a lo ni lo tawp mai a, Sawia chu eng ang mi nge a nih ang, eng ang chhungkua nge a nih ang tih an hriat chak em em laiin an hre ta cheng a, Sawia nihna chuan an mittui a ko chhuak leh bawk si. Mipa ngai tan chuan a nuhrawn chuan. Sawi a sawi aia nasa chuan a nawp nasain a tuar tir hle dawn a ni tih an chhut pha chiang em em a. Pulai Bata pawh a nui lui hlei thei bik vak lo. A ngawi ran mai a. A hrawkah hnawhtu a awm ni maw? A vai bel a pak sek sek a, a aw chu a khat tawk hian a han thian leh hrak thin a. Sawia bawk chuan khai. Ka sawi duh ngai hauh loh ka sawi tak vak mai chu le, hreawm in lo ti hlauh dah ang e aw. Kha thil avanga min hnar ta nih pawhin inthiam lohna nei reng reng suh ang che u. Amaherawh chu chhungkua kan insiam tawhna hi erawh engmah nghawng lo selang ka duh a ni, a han ti dap dap a. Pu Laibata chuan a aw han thian hrakin vaibel a han pak a, sawi a, tia muangchang a han melhin, I dam chhung ni i lo hmang hrehawm hle mai ka ti. Keini chhungkua hian tuar nasa ve hle ah kan inngai a, amaherawh chu keini tawrh zawng sawi tham a lo ni reng reng lo va nih chu, tiin a khap ve fak fak mai. Naupang an muhil tawh nen reilo te a Pulaibata te nupa pawn an fate pawm lutin Sawia leh Pianmawi tapah an pahnih chuan an thu dun ta ran mai a, zan dang ang a ni lo Pianmawi hnuk a no tlat Sawia kut chu han laksakin nghet em em hian a hum ran mai a. Chiang tak maia Sawia chu han melhin, U Sawi, kan chungah eng pawh lo thleng sel ang, harsatna eng anga lian pawh lo thleng sel ang, ka phatsan ngai lo vang che. I ta ka ni anga i tan chauh ka nung ang, an ti tawlh mai a. Chu tluka Sawia tana hlu chu a va han awm lo chiang tak em. Khati chung chung pawh khan Pianmawi Min hnar lo maw? A han ti thum dat chu. Nangin min hnar a nih ngawt loh chuan ka hnar ngai lo vang che. Amaherawh chu Pangpui khua tlawh leh ngei i tum kha chu tlawh lo lang ka duh zawk asin. Pangpui khua i thlen leh hunah chuan i rilru natna tur leh i thin ur kai chhuaktu tur tam tak i hmu dawn a, chutih hunah chuan nangmah Thil tha lo tak a thlen phah te pawh hi ka hlau lawk a ni, tiin a hmeichhe rilru a chhuak a. Sawia pawh han nui ri deuh hak chung hian, E khai, hlauthawng mah ta che, Pangpui khua ka kai leh a nih ngai chuan a fapa hi damin ka la nung ve ṭek ṭek a, midangte awt bik hauh lovin ka nun ka hmang a ni tih ka pa hriattir ka tum mai a ni. Tin, thiamthu va sawi teh chiam pawh ka tum chuang lo. Amaherawh chu tinzawn lian tak mai ka neih erawh ka nu ruhro chu va hai chhuah zet a, ka hmuh phak a phum hi ka duh a. Tin, ka nu thih dan an sawi kha chiang leh zual zawk a han zawh nawn leh hi ka chak em em a ni. A chhan pawh a thingphur a che sual a, a lum hlum han tih ngawt mai a kha. Naupang hriata ka hriata kha a ni a, han zawh zui zel nachang pawh hre ngai lo ka ni. Amaherawh chu ka mang lamah hian nu hmel tha tak, vawi tam tak ka lo hmu tawh thin a. Chu nu hmel tha tak mai chuan bianga mittui luang ngiai ngiai chung hian mi lo thlir thin a ni. Ka nu thlarau kha a zalen tlat lo a hriatna ka nei thin asin, a han ti chu Pianmawi a mur sung sung a, a insum zo ta lo. Sawi a awmah chuan a bei thlawp a, tap rim ngam si lo hian a insut ta hlawp hlawp mai a. Sawi a awmah Pianmawi mittui a luang thla ngiai ngiai a, Sawi a pawh insum harsa ti ve hle a niang. A mitthla a nunhlui tam tak te rawn inlar zut zut mai a. A rilru mitthla ah tun dinhmunah chuan a taksa chu khual lut a awm mah se lang. A rilru erawh Pangpui khu a awm vang vang a, Pangpui Lalin chu a mitthla chiang tak mai a lo langin a fap a pa in vawi khat mah ka inchhung hi rawn rap leh tawh ngai suh tia zungchal meuh kawka hrawk tuarh tuarh lai mitthla a rawn lang nawn awn awn a, A ner tir ta sawk sawk mai le. Umm. Te thawnthu ve hi. Ka rin loh mualah hian ka ziah lai mek pawh hian min hruai lut daih thin. Zanin chu ngaihnawm ka tih zawng tak a nia, in tih zawng a ni ve nga maw chu le, i duh tawk ang.